le zanin a hian kan thian pa pupua le merry birthday combine kan lom dona chuanin tun tuma hian kan ti ngai lo dan deuin kangkal chuak don lo an nidanga chang kha video danga te point lo mu thin ang khan kangkal chuak a bicha te kan lom thina barbecue te tin cho te kan nei chuak ho thin ni restaurant ate mo chuanin zanin a chuanin hei pupua kan thian pa pupua hian ti dan dang aron rota praise and worship in hun ma ang zanin chu atia zai ho te pathian faka zai ho te khat mai tin praise and worship aron rota chuan I zanin a chuan he tilai hmun a hian I hei kan choka nia kan thona choka du ding kan mang the kan zalena helai hmun ai chuanin ei tur te po tlema zong an bo sai ve dona nakina kan zai lai te po kan record turangai la kan zai lai kan record te po milo thir sak milo en zo sak sham turing som che du chewa som sa du chewa chuanin zanin a hian ei guitarist tur kan nia I mase guitar hi ka per thiam me bem lo a mani in zir chop kan nia han zir pa ngai ang kha nei lo a tla hi chu ka save ka per pui ve no the ti chaw nia kan zai lai kan record ta ka lo per lai de mo kan lo zai lai de ni pon không ai takin milo she thiam sham turing ngen du chewa chuan zanin a hian birthday hetianga kan lom hi avoi khanna tur ania azong chang thak view po ka be se a ei pathian faka praise and worship bang zonga birthday lom hi kan la tingai lo a zanin hi avoi khanna tur ania chuanin heti lai hmuna kan thona hmuna pasiri sa mizo te hi kan thanem lutuk lo a mang chun chun te hi ti hian kan in troi oma thein ang kan in troi oma birthday ate ti hian poisa te kan tho khoma ti khan present te kan in peve thin ni chu chuanin zanin a hian in chonu duty ten lawma chonu duty te hi dar college an ven bang thina chuan keini keiko fa chuan midang po off anom nuala voin hi duty nei lo anom nuala chu ho chuan hei zanina bulkan lo tran ma sadona ma kan lo shoi dona kan lo zai lo kanga kan la sak tur te kan lo en log dona chuanin chen khat hi ei tur lein an chuak meka zanina kan ei tur mo chuan PMC chonu duty nei ten chonu bana miron zom ve lenga ei tur te kan ei ho don ni tiếng chuan hun kan mang dona khong in milo thlir zo sak sham don nia le hei midang po no khen de zela ta de te po so ta do me te he tik pi nuam sam che lo boin chu kan zai te kan thiam mo thiam lo mo khoi te kan milo ai thak sak sham don ne wow me jidi le an merry birthday girl he pupua hoi te Một điểm đồn chiếc
se to I think kan chia nga ma sa ber ta chuan in tu pon pung chan tu in ma se la dem na che kan ne ni mga ina ma sa ber ka iba ta ka wa in ma se la dem na che kan ne ni mga ina ma sa ber ka iba ta ka wa in ile kala dia pung chang so na siam thar le na lo cha ser tan eng ma ani lo ma ser tan lo ko eng ma ani lo chuan in sa so thum pa in chang le phim ta ka om tir chi in ikan na du bom chu ka en tir ang chia kam mi te en ren chu chi in ram ko ma sa se nam che ni sa la kem kan so chao pe anga Bạn hay birthday cake lệ, a drinks chứ. Hey, như rủ lê, cho nên hey for you style. Happy birthdayกันแล้วสองยังไม่รู้นี่Umer, hey hiking lo. และ 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday.
candle ka. Mudu. 1, 2, 3. Eiru. Imbarule. Ini kan bagus. Ini kan bagus saja. Kan Korea te Kan long. Kan Korea te pan. continue em hian zai hu na in khom na ang kha chu a hun se pa ang kha chu kan zo to chuan tu na hian ei thil ei na hun kan nei lo anga thil ei pa hian kan zai pa bo mo na nei birthday cake le hei drinks vel in pa hian mo chuan hemi thil kan nei zo hian la than sa kan nei a kan nei no la than sa kan nei chau kan nei ka chu chu sa khom na kan nei le do na ni Kamu kan tikwa lok. a thil ei lai Loi masala. birthday cake tuy đó không mấy tùy mến không mấy thì cái đấy gái người đó Sorry. Heta birthday cake. Lau. Swag na sani umoy. Swag bobek. Heta birthday girl umeri Arati. Hồi tệ anh mới birthday cake cho tụi em Tu. cần nó mồi nắng nghe nghe soi đủ tên này em tệ này tu anh mới đi để chơi đâu có mấy à birthday cake của tụi val mồi chơi đâu có mấy vấn đề tapi berekai tụi em Jalan jauh kan magbiyak mana. Hebo pasal na may tour. Nuwan di trap to. Ngắm